Rinna chak leh chak lo nge ring duh leh duh lo? Rinna chak leh chak lo versus ring duh leh duh lo tih kha ka subject a ni a. Enge awmzia kan tih chuan hei hi ni aw. Hebrai bung 11 kan en chuan ah Hebrai bung 11 chang khat ah khan rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna thil hmuh lo te hriat fiahna a ni a ti ta tiraw chang khatna chuan a sawi thla zel a rinna in Abrahama te Sari te leh mi hrang hrang maw Mosia te Gideona te a mi hrang hrang kha a rawn sawi chho a ni Gideona Baraka te chu sawi hman lo in hetah Sari te Isaka te mi hrang hrang maw Josepha te an chungchang kha sawiin a awm a chuan Ti hian a sawi ta a ni. Chungte chu rinnain ram te an la a, thil fel an ti a, thutiam te an chang. Sakei bak nei kha te an tih chi sak a, mei thil tih theihna an ti mit a, khandaih hriam lam an pumpelh a, chak lohna ata chak taka siamin an awm a, indonaah chuan mi hrat khawkheng an lo ni a, a ti a ni. Hnam dang indo pawl te an tlanchhiat tir a, hmeichhia ten an miti tho leh an hmu a, tih hi hei tun hma rinna mi mi huaisen mi chak ho lo kal dan a ni tih kha sawi ni maw? Chuan chu chu kan en chuan chung chu ram te an la a, thutiam an chang a tih heti zawng hian ti lang lawk ta ila maw? Khi ram te an la, thil fel an ti ropui khawp mai, thil fel tak tak tihna a ni, Pathian ram zauhna a ni maw? A tha lutuk. Sakei bak nei kha tih chi sakna a ni. Helai sakei bak nei a sawi chu kan khingpui pa Diabola chuin sakei bak nei angin a seh tur zawngin a phi ruai a tih ang zawk kha nia maw? Hei hmelma pa in min rawn peih tum a rawn ha humna a kha lo tih chi sakna khang te kha nia. Mei thil tih theihna an ti mit a, Diabola'n min rawn beihna maw thal alh thei a, min rawn kahna kha rinna in rinna phawiin kan lo dal thei a ni, kan lo ti tawp thei. Chuan khandaih hriam lam an pumpelh a. tih te, chak lohna ata chak taka siamin an awm a tih te, indona mihrat khawkheng an lo ni a tih te, hnam dang indo pawl an tlan chhiat tir a, hmeichhia ten an mihti tho leh an hmu a tiang tiang zawng zawng. Rinna hmang mi leh rinna nung mi nih chuan hetiang thil ropui hi kan nunah a hmuh theih a ni. Hetiang ang chiah chiah a ni loh chuan hetiang ang deuh maw, hetiang ang kaihhnawih deuh hi a hmuh theih tih a sawi chiang a ni. Chhan chu Bible-ah hian Pathianin mi thlei bik a nei lo tih vawi thum a sawi a, pakhat chunga tih chu a dangah pawh khatiang deuh, khatiang chiah chiah ni lo mahse tih kha a duh reng a. Khi rinna i kal chuan rinna hmang mi i nih chuan ram te i lang a, thil fel i tiang a, thutiam i chang a, sakei bak nei khai tih chi sak a, ti hrang hrang chak lo na ta chak taka siam in i awm ang a, khang kha ni maw? Rinna nung, rinna chak hi a van hlawk em tiraw? Rinna kal zel hi a van pawimawh em? Khawngaihin hemi fiah tur chuan Keimah sermon, keimahni channel Glory Mizo ni chuang lo. Pu Biak chhunga USA mi te, DMCF hemi Delhi mi te ho an lo upload kha rinna chungchang ka sawi kha in lo ngaithla dawn nia YouTube ah awm maw? Rinna chungchang hrilhfiahna kha kha chu a ni chiah lo vawiin hi maw? Chu rinna mi huai kal ta te en ila khatiang Paula te Petera leh hei martar ropui tak tak bakah hmani deuh lawk ami hmani ti mai lai sangkhat zakua leh 30 bawr vel ami Smith Wigglesworth a turu lutuk mithi 20 leh tih kai tho maw turu lutuk mai ni hei hi chuan John G Lake te pawh rinnain an kal a kohhran za Africa rama din a dam lo a ti dam nasa lutuk a ah Spokane ah zawk nge Seattle zawk khua ka chiang tawh lo tak te khan hospital hi pahnih a khuaah chuan an khar tawp mai ni maw a awmna khuaah khan hospital pahnih an khar John G Lake te pawlin an ti dam nasa lutuk a dam lo in entir tur pawh an awm tawh lo chutiang vel chu a ni maw William Booth ah inthianga te rawh rinna in meretheu tanpuina Salvation Army te thla chhan damna mi tam tak an hruai a rinna lo kal ho David Hogan-a tunlaia tunlai la nung a nia amah hi i an an turu em em chu an ministry an team hian mithi zanga leh tiin kai tho a nih chu a ropui rapthlak in thiam aw tiang ring lo mi tan chuan mak ngawt ang tiraw tiang hi a awm tawh lo a ti ho tan hi chuan a mak duh ngawt ang hei a sawi tur an tam mai hei hi entirna thenkhat chauh ka rawn lak a nia chuan chu lo pawh rinna missionary turu tak tak maw a hei kohhran lo dintu Martin Luther a te ho hrang hrang kan hriang a rinna mi huai kal ta te kha thil ropui hin ti nasa a ni dam lo an tawngtai dam nasa a ni ram huai an hnawtchhuak nasa a ni englo i te kha in hria maw i um Lester Samrola ang lo Philippines khua a ramhuai hnawhchhuah sak jail ah maw Carlita i ti nia chu nu ram kaw chhunga ramhuai an hnawtchhuak chiah mai chu an khuah harhna nasa lutuk a lo a thlen phah a ni maw kha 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 tiang te kha ngaihnawm asin aw rinna lo kal maw rinna in. Thil an buatsaih, camping an an buatsaih a, rinna in pawisa pawn nei chaw lo mahse Pathian peih, Pathian an rinna ah khan Pathian khan mal a rawn sawm a. Hei tuna kan thianpa pakhat One Vision Gospel TV neitupa Siama te pawh hi rinna in tunah fa pali nei nia, mahse nitin hei Stephen-a rawn sermon na hi maw hei hi kan nau Stephen-a rawn sermon na hi keipawh vawikhat chu min kawm ve tawh a, hemi He mite pawh hi rinna in an ti tawp a, pawisa pawh an nei nge nei lo pawh ni chuang lo maw? Pathian khan a rawn chawm ve zel an film siam te tih khan mi hrang hrang tunlai hian sawi tur an tam thin a ni maw? A kan ministry pawh ni tho zira te ni sen a mite pawh rinna in an kal a, a mi hrang hrang hi ni rinna mi huai kal ta te chu sawi loh tunah pawh rinna nung an tam a ni maw? Pathian in an rinawm vangin thil mak ropui tak tak a ti a, mahse rinna an din vangin dodalna khi ti maw sakei bak nei puk ah ten pai sakei bak nei te an seh sawng a ti khan ah ti khan a rapthlak lutuk an dinhmun hi maw khang zawng zawng kha chu chu ka sawi tum tak chu rinna kal hi chu thil tih theihna nen hi chuan a lo va in kungkaih tak ka ti a. Engti kawng zawng pawn hei dam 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 lo tih damna chauh lampang pawh ka ti chuang lo maw hei rinna a nun hrim hrim rinna a rawngbâwl maw rinna in ka kal a ni pat rinna tih khan pawng pawris nei loin bible thua a sawi ang a piang anga lo va rin ngamna kha khatianga lo va nun kha maw rinna in hna bansan in a kal tawp ang chi te rinna in ram thim a kal tawp tih ang te kha mahnia kan guest speaker pakhat Varanasi missionary Reverend Vanlalkhawa te ho pawh kha Inhrianga tiraw rinna in an kal tawp a tikhan mak asin hei inchhungah hian engzah nge center an nei tawh sawmnga leh tih vel an nei tawh a ni pui khawp mai maw mi in ti piang thar nasa lutuk a rinna kal hi chu a hlawk thlak a ni engti kawng zawng chuan mahse logic zawng mihring hriatthiam zawng maw science leh tiang zawng a ni thei em ni thei lo vem ti zawnga kal nen hi chuan a inmil lo thin a heti zawnga Kal ho tan hi chuan a awihawm loh reng thin a heng thil hi maw khang kha nia. Mahse kan sawi tum chu hei hi ni. Rinna lo kal, rinna chak mi chuan khatiang kha an hmu nga kan tih tir aw. Mahse en ang aw, tehkhin thu pawimawh deuh. Mathai bung 14 chang 24 atanga hnih kuah khian khi a thawnthu khi ka sawi zuai zuai ang a. Lal Isua khan a zirtirte lawngah a chuantir a ni. Hei ama'n thlipui a hauh reh tum ni lo zawk, tum dang zawk aw. Chuan lawngah tikhan a chuantir a, khatia luana lawnga a chuantir lai khan a zirtirte chauh amah tel lovin chuan thlipui khan a rawn nek ta sawk sawk, thlipui a rawn tleh a, tui phone kha a rawn nek ta sawk sawk mai anmahni kha. Tichuan an pil dawn ta, an hlau em em a ni. Hei sangha mantu tui thiam tha an nia, an ni hlauh kha chu a turu ngawt ang maw? Mahse khalai tak khan Lal Isua kha tui chungah kei a rawn kalin an hmu tiraw? Chuan a tir chuan hmui thla a nih saw an tia khi chang 26 na khi thla hrang a nih saw an tia an hlau lutuk a mahse Lal Isua'n thlamuang takin awm rawh u keimah ka ni sin hlau suh a tia. Chuan Petera khan Lalpa nang i nih chuan tui chungah i hnenah kal lo kal thu min pe rawh. Lalpa nang i nih chuan ka lo kal ve duh a ti a. Lal Isua tan chuan tih ngaihna vak a awm lo tiraw. Kei ka ni lo tih ngaihna kha a awm si lo a. Chuvang chuan engtia tih lo kal rawh a ti ta a ni. Lo kal ta che. English ah phei chuan come vawi hei come a ti tawp. Ka rawh a ti a. Khami thup mal pakhat hmang khan tui chungah keiin a kal ta a ni Petera kha maw. Pui tawp. Hei hi ka sawi zauh zauh thin a, mahse vawiina ka sawi tum hi lo ngaithla chiang ula. Petera khan ngaihtuah ula, a mihring hriatna pangngai atang chuan leh khawvel danah chuan tih ngaihna awm lo a ni. Tui phone chungah mihring hi vawi khat man la kal ngai lo reng reng tui chungah maw? Chuvang chuan mahse khami mihring zawnga a ngaihtuahna kha ti bawkin Lal Isua thu zawk lo kal ta che kham a tihna kha maw? Khami thu hmang khan tui chungah khan keiin a kal ta a ni. Ropui rawh a ta hi. Tui chungah keiin a kal. Hei hi ni thiante u Bible in min fuihna chu maw thil theih chauh ni lo. Lal Isua'n thu a rawn sawi zawh ang a kan kal chuan thil theih loh min tibuaitu tui phone chungah pawh keiin a kal theih tihna ang a nih chu. Kan hre thiam em? A tak taka tui chunga ke a va kal ka sawi lem lo a, mahse kha pawh kha a ti ka hre tawh a Mizo zingah hian ka hre chiang em em a amah chu khatiang kha tui chunga kal ang hi Pathianin a Mizo ngeiah pawh an awm tawh a ni maw, ro a ropui lutuk. Mahse hei ah inhria ang tam tak chuan mahse ka sawi tum inhria em, harsatna chungah khawvelin science in ti thei lo a tih chunga leng a len theih zia rinna chuan tih a rawn sawi tum na a ni. Hallelujah. Thian to khatiang nun kha nei teng u. Keini tal hi chuan tiraw. Tak tak ania khawvel maw khawvel news in a tih buai virus hlawm zia chumi hlawm zia tih khawvel ah kan awm sia chuvang keini tal chu e khawvel nih dan phung pangngai ai chunga ropui a min siam theitu Pathian thu hi hemi thu rap hian Petera pawh Pathian thu lo kal ta che tih rap khan inhrethiam kha thu khan rap ka ti awmzia inhrethiam anga khami thu hmang khan mihring tih theih loh kha a ti ta a ni. Nang pawh hetia Pathian thu hmang hian mihring tih theih loh hi lo ti ve rawh. Vawi tam tak crusade kan huai hawt a, conference emaw a tirah kan tih tir kan budget nuai riat a lo nih chang pawh awm, nuai kua te a lo nih chang pawh kar khat an in engmah kan la nei lo mahse khan an ti chian nuai Khua kan dawng leh crusade zawng zawng engkim hei speaker chahna man zawng zawng phai ram atang khatiang zawng zawng kha rawn phu hruk vek. Hetiang hi kan hmu fo mai tiraw a van lawmawm em. Vawikhat pawh conference hi kan huaihawt ve hei crusade hi speaker pahnih tha deuh deuh kan chah a chuan khata kan tih lai khan khutah Shillong ah kan zin a hma lawkin crusade ah chuan kan tih ka min lo host tu pa pakhat hei lehkha zir thiam deuh pakhat hi nia chuan In crusade chu engtik ang nge tiin conference chu kar leh lawk hian kan nei dawn kan tiin ka hria, ka chiang tawh lo. Tah khan engzang in budget a tia ah nuai riat kua vel kan mamawh a, nuai aw chu engzang nge in nei tawh ka tia sing khat pawh kha kan la nei lo in ka hria. A rilru kha buai ta lutuk ngawi teh kan thu ho kha ngawi teh lawk a logistics hi en teh ang u ti leh thin. Ngawi rawh a nih dan phung pa hi ngawi rawh kar khat vel chiah la awm tawh si maw. Khatiang ah khan a mang ang tawp a ni. Nia mihring zawng chuan a mang an thlak a ni tawh rawh. Speaker kan chah ve tawh bawk si, thlawhna ticket te an lei engkim nuai riat nuai kua budget a nia. Mahse crusade kan zo chawm a, chuang liam Pathian min rawn pe a ni. Hetia a lan dan ai tam hian Pathian hian a che thei maw? Vawi engzah nge damlo thi te hi Pathian mite hian rinna an lo kaihthawh tiraw? In ti ve em? Thil mak deuh deuh hi a thleng nasa a ni. Ka rawn sawi tum chu hmasa berah rinna chuan science in a theih loh, mihring logic in maw hei sap tawnga reasoning mihring ngaihtuahna in a tih phak lo hi vawi engzah nge rinna hmang hian Pathian thu an rinna hian a lo tih tawh chulai chu a ni. Hetia lan dan chuan a pil dawn Petera an pil vek dawn mahse Pathian thu hmanga va pen chhuak kha chuan rinna in thil mak kha a hmu tlat mai a ni tiraw? Enteh, helai hi a ngaihnawm in thiam, helai tak hi a pui in thiam, midang zawng zawng kha a nih dan phung pangngai chuan science zawng chuan an pil a ni. Petera chauh a a ngam a, maw ngaw rawh hetiang ti ngaih chhuah lawng atang chuan chhuah chi loh kan pil ang tih mahse enteh lo en ula lawng atanga chhuak a Pathian thu ringa khatia va kal kha tui chungah kein a kal bik tlat a ni maw? En ula midang zawng zawng kha him deuhin lawng chhungah him deuhin an pil a ni. In hrethiam ang ka sawi dan hi. Him lutukin thiante bulah an lo pil khawm a ni. Lawng pil mek an awm a ni maw? Mi tam tak chuan rinna kal hi ngawr a at thlak lutuk an tia, mahse an awmna lawng hi pil din hre der si lo. Hetah midang rual ang en ti ve mai mai te i over lutuk kha Bible ah inziak mahse engawr rawh science chuan chutiang khatiang an tia. Aw, him deuhin thiante bulah an pil char char. Mahse Petera kha Isua bulah tui chungah kein a va kal a, Petera awmna kha hetia en chuan a mak ber a, a hlawm ber tur a ngaih kha a him ber zawk. Chhan chu rinnain Isua panin a kal a ni. Khawnge him zawk? Lawng pil mek nge tui chungah Isua thu a kal kha i lo ngaihtuah dawn ni aw. Mahse, ka rawn sawi tum ber chu kha kha ni chiah lo maw? Ka sawi tum chu tui chungah kein a kal ta ni Petera kha ngati nge Pathian thu hmang khan a va kal a ni. Science a kal Science hi tha nia mahse science siamtu pawh hi Isua tho nia a kal vek thei heng hi a tul chuan Hallelujah kei chu engmah ka thiam thei ve lo thiam theih nei tu pek nge maw Hallelujah mit del pawh hi tak tak a nia hmuh theih na hi i mit Organs a awm lo ni mai thei. Tul chuan Pathian in kut atang pawn min hmuh tir thei lo awm tiraw duh chuan ha ha nia engmah buaina awm hlei nem. Ngarawh kan sawi lawk ang hemi englo chungchang hi. Khutah kan speaker pakhat Dubai a mi in a rawn sawi chu nia maw a hming ka hre tawh lo Pastor Hrini a lo midang vawikhat chu mi tunge an tawngtai sak a chu chu an mahni ni lo midang zawk hei a mit hi dela glass mit hi vuah a ni. Chuan a glass mit kha an han phelh sak khan ni lo, an tawngtai khan a mit del glass atang khan a rawn hmu thei a, mak an ti lutuk. Hei hi a pui asin, thiantu ka hrilh ang chu. Pathian hian e kan ngaih kan hei kan hmuh theih tawk lek ang hian a che miah lo nia. Chuan a mit atang chuan a rawn hmu thei ta si a, mak an ti lutuk a glass mit kha vuah sia. Khawi tang nge hmuh le an tia, a glass mit chu an han phelh sak a, kua ringawt a awm a, a kua tang chuan a hmu thei maw le. Pui asin, mit nei miah lo glass mit cosmetic vang hei lan nalh nan glass a siam mit kha vua. Khami an tawngtai dam ta sia, hmu ta sia, a glass mit tel lo khan a kua atangin a hmu thei. Pathianin tul a tih chuan e beng nei lo pawh kan bek atang hian ri min hriat tir thei. Chu chu ni mai ka nei lo pawh hnar atangin a tul chuan min tawng min tawng tir ang a ni tawh mai. Kha lamah khan Pathian hi lo dah te lo hram ang. Hallelujah! Aw! Pawisa ka nei lo, a engkim neitu kha awm alawm, ka hrisel nen a tlin lo, engkim tlintu kha awm alawm, eng angin nge kan rin tih kha ti zawng kha ti zawng hian an ngaihtuah thar leh la maw? Le, mahse eng pawh ni se ka rawn sawi tum chu hei hi ni, rinna in Pathian thu vangin thil nih dan phung pangai kalin tui chungah va kal, mahse maw thli tleh a hmuh in Petera kha ka tia tui chunga kal lai khan thli tleh kha hmu ta tlat. Tui phone a hmu ta tlat. Khatia hmuh kha khan a science hriat ve chhun maw a pawl hnih science kha aniang chu kei ngaw rawh sang man tu ka nia kum kha leh chen ka lo man tawh kum 30 dawn kum 20 leh tih sangha man in ka lo awm tawh tui ka lo hleuh tawh vawi khat mah mihring tui chungah keiin kan kal ngal lo tih kha a ngaihtuah aniang chu. Khatia ngaihtuah khan thli tleh a hmuh in a lava a pil dawn ta A pil dawn mai mai pawh ni loin sap tawng chuan a pil mek a ti a ni. A pil ta mai a ni. Pui pawimawh tawp. Rinnain tui chungah kein a kal a, mahse Pathian thu a kaltirtu Isua leh a thu ni lo zawka a thlir khan a pil ta a ni. Ka sawi nawn leh lawk ang. Lal Isua leh a thupek lo kal ta che tih a thlir kha chuan tui chungah kein a kal char char. Mahse Lal Isua ni lo zawk hetah thlipui leh ama tana harsatna nih theih thil a en chiah khan a pil ta chiah mai a ni. Maw? A rinna kha a cancel ta. Chuvang chuan rinna a tui chunga kal kha rinhlelhna vangin a pil ta a nih chu. A fiah maw tlai kha? Rinhlelhna vangin mahse ti hian a ti ta a ni. Lalpa mi chhandam rawh tiin a ko a, min chhan chhuak rawh Lalpa a ti a. Isua'n a ban ta nghal a, amah chu a chelh a, a hnenah, Nang rin tlem, engah nge i rinhlelh le? a ti a, mahse pawt chhuak tho ni. Lal Isua'n an kam khat zauh a, pawt chhuak tho, tha deuh mai nia. Chuan an pahnih chuan tui chungah bawk chuan kalin lawngah chuan an let ta a, chuan mak deuh chu inchhiar, hei Johana zawkin a rawn ziak telin ka hria. Khatia lawng an va thleng khan lawng kha vaukamah chawp leh chilin a thleng nghal. Thil mak a thleng nasa asin. Isua tui chungah kein rawn kal phawt a, Petera a kal ve a, mahse a rinhlelh vangin a pil a. Chuan Lal Isua'n a va chhan chhuak a, an an kal let dun a, lawng chungah an chuang chiah kha lawng kha chawp leh chilin vaukamah a thleng nghal thut mai a ni maw. Sap tawnga hei translation an tia, spiritual translation an tia, tawng leh tihna a ni lo hei thlarau a Philip-a pawh khaw danga tia thleng thut ang kha maw tiang khan a thleng a ni. Mak deuh mai nia. Mahse kan sawi tum i hriam tlai hi. Nang rin tlem engah ngei rinhlelh tiin a va chhan chhuak to Lal Isua khan. Aw, tlai hi ka duh tawp. Chu a introduction lamah khan rinna chak mi nih a that zia chu tui chunga ke a kalna a ni a ti khem. Chuvang chuan rinna chak mi nih hi kan inzirtir tur a nia, kan zir tur a, kan bei nasa tur bawk a ni. Engtin rinna chu lo kal ri rawmbung sawm chang sawm pasarih ah rinna chu hriatna atangin thil i hriat phawt a ngai. Maw? Guatemala ah he thlawhna hi a tum dawn tih hriat i ring tur chuan Guatemala khua awm tih i rin phawt a ngai a ni. Tiang deuh khan maw? I hriat loh chuan rin ngaihna a awm lo. Tiang chiah khan rinna nei tur chuan Pathian thua inziak kha han hre phawt la. Rawmbung sawm chang sawm pasarih ah rinna chu hriatna atangin a lo kal a, hriatna chu Pathian thu atangin Krista tu atangin. Pathian thu i hriat hnem poh leh i rinna a pung. Mahse Pathian thu kalh ang chi hetiang thil mak tih hi a awm tawh lo. Aa dam lo te hi dam an tih hian dam tak tak lo tih thu vel leh khawvela natna hlawm ber top ten maw tiang vel i en i en chuan i rinna ti chak lo dawn a ni tih hre dawn e aw kha kha phawt mai a. Rinna tui chungah keiin a kal a mahse rinhlelna vangin a pil ta. Aw rinna vangin tui chungah keiin a kal rinhlelna in a ti pil. Mahse en ang aw. A pil lai khan engtia tih Peteran Lal Isua a va ko a, mi chhandam rawh a tia, ringhlel pa kha a va chhan chhuak leh mai. Tlai tak hi ka van duh em. Rinnain tui chungah kein a kal, rinnain kal ang u, Hallelujah! Mi tih loh chu Lal Isua ring hian ti ang u ti rawh. Mahse a rinhlel a, a pil khan Lal Isua khan a va chhan chhuak leh mai a ni. A tha hi ka ti tawp. Lal Isua thu ngaih loh tuah lovin hei ringhlel rinhlelna in a ti buai nangin a koh chuan a rawn chhan chhuak leh mai. En ang aw, vawikhat chu. Ramhuai man hi Lal Isua hnenah an rawn hruai a, naupang hi a pa in a rawn hruai a, khawngaih takin zirtirtu ngaih hnawchhuak te, i zirtirte hnawhchhuah tir ka tum a, mahse an thei si lo a, i tih theih chuan khawngaih eng pawh eng emaw tal a min puih theih chuan eng emaw tal i tih theih chuan min an pui teh a tia Lal Isuan ti hian a chhang a, i theih chuan a maw? Ho a ti, i theih chuan a ringtu tan chuan engkim tih theih a ni asin a ti a ni. Engti maw? I theih chuan min tia lo. Ringtu tan chuan engkim a tih theih lo chhinchhiah ru hei hi Marka bungkua chang 23 engkim a tih chuan Lal Isua chuan kei chu engkim a huam hi ka ring khawp mai maw i lehkha zirna tur thlengin i dam lohna chungchang maw enge i future enge khawiah nge ka luh ang tih te i nupui pasal tur chungchang hi zawng zawng hi chu a huam vek i ka ring khawp mai Lal Isua meuhin engkim a tih chuan aw engpawh ni se a ringtu tan chuan engkim a tih theih asin a ti a. Tichuan engte a tih? Naupang pa chuan, Ka ring e, a ti. Ka rinhlelhna ah hian mi pui ang che. Ka tha ka ti lutuk tlai hi maw. Lalpa ka ring, mahse maw dik tak chuan rinhlelhna hian min ti buai a, min pui rawh, a ti. Ka ring Lalpa i ti thei tih hi chu hei rin kha a thlang a ni. Kan hre em em kha pa khan rin chu a thlang mahse a theih dawn mi tih ngaihtuahna kha chu a mihring ngaihtuahna kha chuan A hmain an lo ti nasa tawh si, chutiang khatiang an thei bawk si lo, a thei tak tak ang em tih ngaihtuahna kha chu a nei ve chiang tih hriat. Chuvang chuan Lalpa ka ring alawm, ka duhthlan hei a sawi dan atangin a hriat ka ring alawm, mahse ka rinhlelhna hi khawngaih takin min pui rawh hei hi chu a ti a ni. Chuan engtia a tih le? Mipui an lo kal khawm a hmuh khan Lal Isua khan thu pe a, ramhawi khan hnawt chhuak ta mai ni maw? A hnawh chhuah sak te khan a mamawh ang kha a pe a ni. Aw, en lawk ang. Ka ring e, ka rinhlelhna ah hian mipui ang che tiin a au chhuak ta nghal. Chuan en zel ang, Isua hian rin tlem te chu puih hi lo duh reng a nih chu. Hallelujah! Tha hi ka thiam aw. Hei kan zingah in hriang a, tunlai zirtirna hrim hrimah chuan rinna neih that zia te kan inzirtir nasa, rinna i pen chhuah, rinna damna chan tiang hrang hrang hi a do dal pawl pawh sap ah hian an lo awm a, khatiang khan maw tiang a dik lo an tia mahse a dik lo tur chuan a rah hi kan hmu hnem mah mah tawh a ni. Bible a mi mak ka tih chu maw hetiang dodal pawl hian Bible hi an chhiar hian khawi lai maw hi sawi bo leh mai mi chhing san hi ngai thin ang ka ti. Hetiang a awm tawh lo ti tur hi chuan Bible chhiar lai mai mi chhing zeuh zeuh hi ngai ang a chiang thei lutuk a Bible ah hian. Aw engpawh ni se en ila maw Thawma pawh kha Lal Isua ringhlel chiang a nia tiraw kan hre vek. Engtia tih kha midang zawng zawngin a tho leh tih kan hmu a tia kan unaupa Thawma chuan ngaw rawh engtia tih kha aa ngaw rawh kei chu maw a kut a thir hian khi chang 25 ka kut zunga ka khawih luh a a nak a ka zen meuh lo chuan ka ring lo vang a ti a hetlai Lal Isua hi hmu tak tak em kan Lalpa kha a nak ka zen a a kut aw a ser kha ka hmu lo chuan ka awih dawn lo a ti a ring lo ve chiang khawp vawi tam tak Lal Isua khan a tho leh dawn tih a sawi tawh a nia kha Emau kawnga mite pahnih pawh kha inhriang a tiraw pakhat kha Petera ni mai thei an tia Cleopa tih ni vangin a hming kha maw Sifa hei Kifa tih nen a inang an tia Petera ni mai thei ni lo mai thei kha pa pawh kha mite pawh kha hei Lal Isua kha a hriat hei an hriat lo turin an bulah kal a a hnuah khan An chanchin vel an zawh khan Lal Isua chungchang kha hre lo maw khatin a tho leh an rawn tia mak lutuk an ring lo ni. Lal Isua khan a kam khat kha maw in van ngawng tak zawlnei zawlnei thuziak zawm kawnga ngawng te u a ti. A tho leh dawn tih a inziak reng tawh Bible ah ngatinge in rinhlelh tiin a hau a nih kha maw. I mahse chu in hmu em Thawma khan a ringhlel mahse ente e en ang aw Lal Isua that zia chu tin Isua a lo kal a kawng Kawng te chu a inkhar a ni si a, an zingah lo ding a, chang 26. An hnenah inchungah thlamuanna awm rawh se. A ti zo chiang ti nge? Tin Thawma hnenah chuan, I kut zungin han khawih la, ka kut te hi en rawh. Maw, i kut hi an ban la, ka ka nakah zen rawh. Ring lovin awm suh la, ring rawh, a ti a ni. Thawma hnenah. Thawma chuan an hmu chiah chu, Ka Lalpa leh ka Pathian i ni, ti leh hnu rawh se a ni. Chuan Isuan a hnenah, Nang chuan mi hmuh avangin i ring a ni. Hmu lova ring apiang te chuan eng a thawl e ti. Helai hi a ropui. Hmu lova ring apiang chu an eng a thawl e a ti. Hei, ani ka chu a khawih kher a, a ring ta, ring lo thei lo. A khawih kher nge ka hre lo, a rawn khawih rawh a tih chuan a khawih ka ring a maw? I a khawih kher a, hmu kher a, a ring kha. Umm, ka ring ta e tia. Thawmah nang chu i hmuh vangin i ring a, mahse hmu lo a. Ring mai ho, hei keini ang deuh nen chu Hallelujah, Bible a lo inziak maw? A thuai. Lalpa hian min chhandam tawhna, vana min hruai tur te, tiang zawng zawng kan sual a ngaihdam te lo ring mai hi an enga thawl a ti tawp Lal Isua in hemi ringawt pawh hi sawi tur a tam ni dangah ni ta se. Mahse enteh, khita ka rawn sawi duh chu maw, Thawma khan a ring lo chiang ve khawp mai. Kha Kifa te hauh ang khan hauh tur zing ami ve tho ni. Mahse mak deuh chu maw, ring lo deuh zingah pawh khan a rin thei turin a va in show kher tlat Lal Isua kha a rawn rin tir leh kher. Mak ka ti ta hi. Ti khawp hian Pathian hian rinna a duh a ni. Rom bung Hebrai bung sawm pakhat chang rukah phei chuan rinna tel lovin Pathian a ti lawm theih loh, English ah phei chuan maw, rinna tel lovin Pathian hi a ti lawm theih loh a ti thuai mai a ni. Chuti khawp chuan rinna hi a lawm a ti rawh. Mahse rinna chak lo ho kha chu maw an rinna chak loh pawn a va pui tho. Hallelujah! Tha thin tiraw kan rinna ti famkim tu a ni Lal Isua hi. Kan rinna ti famkim tu sap tawng chuan author a bul tan tu leh a ti famkim tu ti tlat mai a. Chuvang chuan e Lal Isua rin i than chuan i rin lohna chak lo i rinna chak lo te te kha maw kan rinna chak lo te te hi rawn ti famkim hi a duh ni. Hallelujah! A van ropui thin em tlai hi le kha kha. Rinna leh rin lohna chu pakhatna a ni phawt. Mahse pahnihna en ang aw. Helai hi lo mak tak Farisai ve thung kan en ang. Farisai te ve thung. Farisai tih hian khawngaihin tun emaw bik ang khan lo dah lo ula. Chhan chu hmanlai Farisai te keini aiin an fel daih. Pathian thu awih tuma an nun serh hrang hlawm hlak. Sawma pakhat an neih zawng zawng pe vek. Kar khatah vawi hnih thal chawhni tawngtai an nia, tunlaiah phei chuan kan ngaihsan tur zia chu aw, Farisai ho ti khang lang lo ila kan hriat thiam loh vang a nia. Mahse enteh, kha mite kha maw buaithlak deuh chu en ang aw, Farisai te ve thung chu. Hei Isua a thiat, Isua khan phum ta a ni, Cross ah a thi ta maw, an phum ta ti hian Sanhedrin ho khan council, council an lo nei nih chu. Ka pu chu ti dertu engte maw tih Lal Isua kha chu Tihdertu chuan a dam lai khan ni thum chinah ka tho leng a tih kha kan hre reng. Chuvangin ni thum a zirtir ten a ruang an lo ruang a, a tho le ni tiin an phuah chawp lo nan engtin maw ti teh u an ti a. Pilate an va pan a, Pilate chuan vengtu sipai te in nei lo an kal ula in theih ang ang khan va ti teh u an ti a. Chuvang chuan ni thum chhung kha a ruang an ruk bo lo turin Farisai te ho khan bumtu a tihdertu Isua zia lo tiraw tihdertu Isua zirtir te khan a ruang an ruk lo a, a tho leh tak tak an tih lohna turin guard tam tak maw vengtu tam tak khan va dah a ni. Umm enang chuan engtia rawn awm tak le kan hre vek tiraw. A khai Mathai bung 28 chang khatah chawlhni tlai takah chuan ni sarih ni hmasa berah chuan ngawr aw chang bung 28 chang hnih tin ngai teh lir nasa tak a lo nghing a pui a sin khalai hmunah khan lir a nghing Lalpa van ti koh van ata lo chhuk a lung chu a rawn lum sawn a a chunga thu ta a ni. A hmel awmzia chu kawl phe ang a ni, kawl phe khi hmu tawh em? Hei trek tla reh reh hi maw a hlawmna zan chu kan hre vek a mi deng thei a ni. Mahse mi den ringawt pawh hi ni lo, kan en hian mit a chhe thei a ni, a eng lutuk hi maw, a eng lutuk hi tha lo a ni. Chuvang chuan ti hian a ti maw. A hmel awmzia chu kawl phe ang a ni a, a silhfen chu vur angin a var a, a pui awm. Amah an hlau avangin vengtute chu an khur a, mithi ang maiin an lo awm ta, guard ho kha. Eeh ka kei. An hmuh kha a turu lutuk e. Chu bakah ngaihtuah la, an hlau mai bakah Vantikro chuan Pathian ropuina eng kha kha Lal Isua pian laia Vantikro ho rawn phula an bawh laia maw Vantikro a rawn inlar pawh khan A rawn inlar ringawt ni loin Lalpa ropuina a glory kha mi hre kai nan tih khan a hual vel a nia maw? Turu lutuk. Chuvang chu kha vel vang pawh khan an an hlau lutuk kha e a turu Pathian chenchilna an ni Pathian neitu ni bawk si lo. Pathian chenchilna hi a neitu tan hi chuan nuam a nia, nei lotu ramhuai ho tan hi chuan hlauhawm deuh mai a nia aw. Enteh thi ang der in a awm ta a ni. Changlina khi an to. Mathai bung 28 changli mithi ang maiin an lo awm ta a. Engtin maw a awm? Mithi ang maiin a ropui lutuk kha maw. Chuan engtin an va tih le? An va kal a, sipai thenkhat te khan an thil awmzia chu puithiam lal te hnenah an va report ta a ni. Chuan puithiam lal te hnenah chu engtin hei an va an thil hmuh ngei a hmuh an hmuh an hlau lutuk kha puithiam hnenah an va report a ni maw. Puithiam te khan va veng tha ru titu te khan nia. Chuan an teh puithiam ho khan engtin an lo tih le? Ngaw rawh thiante u inngaihtuah chiang teh unga Kan lo do pa hi ngatinge chunglam van tirh ko meuh pawhin rawn witness khawpin ti khawp khan hei maw van. Anmahni thi ang der buk tlu thei khawpa rawn siam ropuina khatia ang rawn thlen theitu Pathian khan ngatinga a rawn hriatpui aw. Inngaihtuah chiang teh ua, kan lo do, he pa kan do hi kan ti sual a ni lo, Lal Isua hi ti zawngin an ngaihtuah miah lo. Engtin a tih le? Upa te nen an inrawn khawm a, an inrawn zawhin sipai te hnenah chuan tangka tam tak an pe a. Za enteh mak khi ka ti tawp, ka chhiar tir hian mak ka ti lutuk a maw. Zanah kan muthilh hlanin a zirtir te chu an lo kal a, amah an ru ta an ru ta a ni ti ang chu an la ti hram. Eeh ka ka chhiar tir hian mak ka ti lutuk, khatiang em em a Lal Isua rin loh tum kha in hrethiam em? Tum dangah kha Johanam ziakah pawh mitdel a mit a tih var sak a tiraw hei Sabbath ni a tih dam vangin an la sawi hreh hram a ni. A ti hrang hrang ramhuai hnawhchhuah ten thuthlung hluiah tuman ramhuai an hnawtchhuak ngai lo hei in lo hria anga tiraw thil mak tih kha chu Bible ah a tam tawh ta thuthlung hluiah mahse an tih ngai miah lo chu vawi khat mah ramhuai hnawhchhuah hi awm ngai lo chuan chu thuthlung hluiah Mihringte hi ramhuai chungah thu kan nei lo a ni. Setana'n min ruksak a, Adama atangin maw kan thu neihna kha. Mahse Lal Isua khan min rawn pe tha leh vek tawh a, thuthlung tharah chuan ramhuai hnawh chhuah hi tam a ti tur pawn min ti bawk ta a ni maw. Mahse eng pawh ni se, Lal Isua awm lai kha chu thuthlung thar a la ni lo nia. Thuthlung thar chu Kraws a thi a thawh leh hnu khan thuthlung thar intan chiah a. Chu chuan Lal Isua rawngbawlna lai tak chu a thuthlung zawngin Bible a inziahna hmun ni lovin a thuthlung zawng chuan thuthlung hlui kha a la nia tawh. Thuthlung hluiah khan Lal Isua'n ramhuai hnawt chhuak a A van turu em em ti a hnekin e Beelzebula power in maw ramhuai power in a hnawtchhuak a ni an la ti hram. Mak ka ti chu tiang em em a Lal Isua rin loh an tum hi maw la tiang em em a Lal Isua rin har an tih hi a mak hi ka ti a ni ka ngaihtuah hian maw keipawh Hemi ka chhiar hian a ka chhiar fo a, tum khat chu hemi ka chhiar fuh hian ka Bible ah hei mi pakhat sawi ang hian hetiang em em a thinlung han tih chawlawlh theih tih ka ziak tawp mai ni maw a mak tawp ngati nge in hria em chuan ram awptu chu ram awptu in a lo hriat chuan pawi lo enteh kan hotupa sorkar in an hriat pawn kan lo ching fel vek mai ang an ti a chuan enteh tangka chu an hlan a An hrilh ang chuan thu an va ti thang ta. Chuti chuan tun thlengin chumi thu chu Juda te zingah an la sawi huai huai. Vawi thleng hian thu dik lo hi tuna Juda te hian maw Mizo Judaism join te pawh hian hetiang thu hi than darh tir a ni. Hetiang thu dik lo hi khawi atanga rawn chhuak nge? Khati puithiam lal ten an rin duh lo lutuk vanga Lal Isua kha a ni lo zawnga an tihna khatiang rawn chhuak kha ni. Rin loh tum chuan a lo rin loh theih khawp mai. Chuvang chuan ka hmu chiang ta lutuk a maw? En ang aw. Lal Isua rin leh rin loh hi e. En ang. Nakinah pawh ka rawn sawi dawn tho. Rinna chak vak lampang ai pawh hian Hallelujah! Nia rinna chu tih chak tur a ni. Mahse rinna chak leh chak lo ai pawimawh in hriam. Rin duh leh duh lo zawk hi a lo ni. Hallelujah! Amen! Hei zawk hi ni lo pawimawh. Ring duh chu e, an rinhlelhna ah pawh Lal Isuan a rawn tanpui. Petera pawh rinnain tui chungah kein a kal a, rinhlelh chuan a pil a, Lalpa tia a va chhan chhuak. Chuan ramhuai pai naupang pa pawh kha, Lalpa ka ring e a ti lui ve hram hram, ka rin lohna min pui rawh a tia, a rawn pui mai. Mahse ring duh lo ho chu rin duh loh chuan eng anga thil mak pawh thlengin hmu se an ring dawn chuang lo. Hei zawk hi lo nia maw? Hallelujah! Thiante u, inrinna chak leh chak lo hian buai vak su. In buai zawk tur chu Lal Isua hi inring duh nge duh lo zawk hi ni. Lal Isua kan duh leh duh lo zawk hi lo pawimawh daih zawk. Kan thinlung hi lo hria Pathian hian maw? Hallelujah! I rinna chak lo te ah chuan i rinna a rawn ti famkim ang, a chak zia a rawn ti lang ang. Mahse i rin duh loh chuan eng anga thiam inzir sang pawh ni ni la Farisai te ho ang khan i hmu thei chuang lo vang. Eng ang pawn rawngbawlna ropui mi thi kaihthawh hial pawh thleng se maw i awi lo vang, ramhuai hnathawh i ti zel tho ang. Tak tak a nia, i theology in a lo zir lo ta se entir hei theology ka tih khan i rin dan tihna a ni mai a. Pathian chu theology dik hi i rin duh lo chuan i ring lo tho tho ang ka hrilh ang che hei hi. Tak tak a nia maw? A ring duh lo chuan tunah hian sawi ta ila hei khawvelah Mi mi tam tak an awm a, hei a chhe zawngin lo ngai lo ula a awm tlat a. Hemi cessationist an tih ho hi inhria ang a, thil mak a awm tawh lo ti pawl hi khawngaihin min lo hrethiam ka sawi chhia a ni lo a mihring a ka sawi chhe lo a mahse an ngaihdan hi mak ka ti a maw. Hmaan atanga an lo inthlah chhawng a nia, hei enge hun thim lai khan dark ages lai khan. Khami kohhran khan thil thil mak an tih dan kha chu mi thianghlim chu mi kal tlangin an ti vak vak a, khang vel an duh lo vang khan an hnawl vek a nia maw? Kha kha a rawn chhuah chhan chu ka hrethiam tho. Mawl deuh deuh a thil a thlen vangin kha kha a ni ta. Mahse maw vawiin thlengah an lo chang chawi hi chu pawi ka ti, an lo chhunzawm hi chu pawi pawi ka ti. Heng ho hian maw rawngbawltu lar tak tak an thil mak leh chhinchhiah tih te an han chhut a, pakhat an interview a, damna changa inpuang dam leh tak tak si lo. Mahse dam tak tak za dang khan va kawm ngai lo. In hre thiam em? Ti hian maw a pawi hi ka ti lutuk a hetianga inbeihna hi maw pawl leh pawl inbeihna nasa lutuk hi thiami theology ah cessationist ho in charismatic an beih a tih ang chi tiang hi pawi ka ti a kan sawi lawk ang nei chu theology zawng chuan mahse hei ka sawi duh i rin duh loh chuan Eng anga chiang pawn lo thleng se i ring dawn chuang lo a ni tawp. Rinna hi duhthlanna a lo tel. Aw, rinna chak leh chak loah buai suh. Lal Isua i duh nge duh lo zawk kha a pawimawh zawk. Khami zawk khan kawngro a lo su zawk a nih chu. Hallelujah! Amen! A van pawimawh em helai hi maw? Enteh, en ula, in Bible hi in en chuan Bible chu sawi loh khawvelah pawh a ni tho. Lal Isuan Korazin inchunga pike, Bethsaida inchunga pike tih hi in hriat. Nang Kapernaum, nangmah van thleng chawimawi i ni dawn em ni? Mithi khaw thlengin i zuk kal dawn asin. Nangmah thil mak tak tih te hi Sodom khua tih ni sela tun thlengin la awm tur. Sodom leh Gomorrah kha Pathian an rin lo vanga tihchhiat a nia tiraw. Mahse Lal Isuan a miracles kha, a thil mak tih kha maw Sodom khuaah khan lo ti ta se, Tun thlengin a la chhe miah lo ang a ti. Ti khawp chuan Pathian khan ring mai dawn a, ngati nge in hriat? An ring duh lo heng ho hian. Lal Isua am lo ngaihtuah chiang tur, Lal Isua kha mi tam takin an ring a, tam takin an ring duh miah lo. Ama khua mite Korazin, Bethsaida, Kapernaum tih kha Lal Isua khan an chungah khan inchunga piket tih kha thu chhawm sak a ni maw? Pawi lutuk in hetiang hian ti khawp hian thil mak ka tia in la ring duh chuang lo a tia. Chuvang chuan In hre chiang ang emaw, hei miracles thil mak kan tih hi damna thlengin miti kaihthawh thleng pawn heng hian rinna hi a rawn siam tho va, mahse a siam lutuk chuang miah lo ania. Ring duh lo chuan an ring thei chuang lo ka hrilh ang che u. Hei hi ring duh lo chuan eng ang pawh sawi mahla an ring thei chuang lo. Mahse tian a sawi zel ta a ni. Nimahsela ngaihtuah nia chuan i tuar tur ai chuan Sodom ram tuar tur chu a ziaawm zawk ang. A rap thlak. Sodom leh Gomorrah sual zen hriat erawh nakinah rorelna nia Sodom leh Gomorrah mipui ho ai khan tuna mite hian an tuar nasa zawk dawn tih Lal Isua'n a sawi a nia, rapthlak a nia. Mahse, chumi a sawi zo chu chumi lai tak chuan tihian Isua tawngtai ta a ni, Aw ka Pa Pathian, hei a han be ta a ni, Pa Pathian kha, lei leh van Lalpa, nangin mifing leh bengvar hnenah heng thu hi i zep a, Nosen hnenah i puan avang hian ka fak a che tihna a ni. Nosen hnenah piah, Nosen chu tute nge? Nosen hian rin duh loh chhan an nei lo, eng ang pawh sawi ila an ring mai. Hei lockdown hma deuh hian keimahni kohhran Chanamore West Presbyterian hemi Children for Christ tih ah hian maw CFC tih ah hei chawhnu inkhawm naupangah rawngbawlna kan nei nih chu. Rawn inkhawm zawng zawng kha zahnih leh tih kan nih ka ring kha mini khan. Chuan ti hian ka hrilh a, piangthar duh zawng inhlan ruk a tia naupang hei Pathian ropui se boruak kha tla tha maw. Chuan damlo chungchang damna chungchang ka sawi a, Dam zawng ban phar ruk a tia damna chang sawmsaril te in damna an chang a nih chu naupang chu ngati nge ti chuan rilru thianghlim a mi sawmsaril e tiin mawle chutiang bawr ah chuan damna an chang an taksa na lai a dam a khatiang zat zat na dam chuan in ti miah sawi khatiang zat zat an lo dam lo nge tak tak nge ka hlo mahse eng emaw zat chuan an dam ngei ka sawi tum chu in hriam naupang rilru chu a thianghlim a maw. Tih tak meuhin ka hrilh a chu tu pawh Pathian ram chu naupang tein an lawm ang a, lawm lo apiang a chhung an lut tawp lovang a tia. Enteh naupang te chu thil mak tih lam mak an ti em em a, Lal Isua hi chhandamtu tih lah an awi leh em em a, tiang khan awmzia chu lo ring hlel, ring rin duh loh kual vel maw chutiang khatiang ngawrh ka ngaihdan chu hetiang ho hi ti zawng a maw ngawrh hetiang hi chu ti zawng khan rilru nei ve lo a, an ring mai zel a Pathian kha maw ka sawi tur min hrethiam em? Chuvang chuan Nausen hnenah lo en lawk ula hemi Bible chang hi hetiang ho mifing ho hnenah Pathianin a thup lui ang zawng mah ai pawn an duh loh vangin thupin a awm thin. Thalai ka fiah em? I duh loh chuan Pathian hi a thupin a awm zel ang. A thil kha a rawn release dawn lo Pathian khan. Mahse i duh chuan a rawn ti lang ang. Hei hi Bible chang chang dang nen i balance dawn nia aw. Hei lei leh van Lalpa nangin mifing leh mi bengvar te hnenah heng hi i thup a maw i zep a Pathianin a zep chuan Engti nge niang? Ni lo, a dang nen i enkawl chuan amah duh lotu hnenah chuan zepin a awm zel a, amah duhtute hnenah chuan I mifing, mi hausa tu pawh ni se, Nikodema hnen, mi thiam lutuk hnenah pawh inpuang, mi thiam lutuk Paula hnenah pawh inpuang tih ang khan khalai kha i lo hrethiam dawn nia. Chuvang chuan e hei hi lo nia, ropui lutuk chu enteh rinna a chak lo a ni maithei. Mahse Isua lam an tan vangin Thawma hnenah pawh a inlar a, Petera pawh a rawn vawi thum chiang lutukin a phatsan a, heng te hi a ropui ka ti aw, Petera hi vawi thum chiang lutukin a phatsan a, Juda Iskariot-a khan vawi khat a phatsan a tiraw a pawi ta a, Petera'n vawi thum a phatsan a ka ngeiin Bible pawn phatsan a lo ti chiang lutuk a chhan chu Marka i ah khan Isua rawn thawh leh hnuah vantirhkoh khan maw hmeichhia hnenah khan va kal ula Lal Isua zirtir hnenah leh Petera hnenah va hrilh ru ti a zirtir zingah pawh chhiar tawh lo Petera kha aw zirtir leh zirtir te leh Petera hnenah va hrilh ru he thu hi Petera kha tel tawh lo mahse maw mak deuh chu Pete Mari Magdalene te hnenah inlar zawhah mipa ah chuan Petera hnenah inlar hmasa leh ber tho pui tawp Petera hnenah a inlar hmasa ber a Lal Isua khan Peter kha a tung ding tha leh a ni, a restore tha leh. Hallelujah! Peter heng zawng zawng ai hian min hmangaih em? Vawi thum a zawt a ni maw? Hmangaih e ka ngaina che, sap ṭawng chuan ka hmangaih che, ka hmangaih che, ka hmangaih che a ti vek. Vawi thum a phatsan zat kha vawi thum bawk a hmangaih thu kha. Hallelujah! Amen! A hmangaih thu kha Lal Isuan a sawi tir leh a ka khan Ngati nge in hriam? Petera kha chu a lo chak lo zeuh, mahse amah duhtu a nia maw? Amah duhtu bulah chuan eh a rinawm em e Lal Isua hi, Hallelujah! Ka van lawm tak em! Chu chu ni, Farisai te chu a lamah an tang duh lo va, maw chiang lutukin thil mak an hmuh pawn An awih duh chuang lo. Enteh thiante u, ka rinna chak lo tiin awm em en rawh u. Lal Isua duhtu leh a lam atang i nih chuan engtia sawi che? Keini rinawm lovin awm mah ila, ani chu rinawmin a awm reng a ni. Hallelujah! Amah leh amah inphah san thei si lo va, a thu ah hian a rinawm, a chhandam tawh te chi hi a rilru la let ngai lo. A fai nihna hi a la let ngai lo. Aw, a ngaihdam tawhna che a la let ngai lo. Nang chu i rinna a chak lo. Mahse rinna author maw sap tawng chuan rinna bul tantu khan i rinna chak lo te kha a rawn ti famkim zel mai ang. Chu zawk chu ni a lo pawimawh ber chu hei hi lo nia duhna leh duh lohna zawk hi lo ni. Lal Isua i duh em? Rin i duh em zawk hi ni. Lal Isua i duh a rin i duh chuan e i eng a thawl i rinna chak loh pawn rawn ti chak tu a awm. Mahse i duh loh chuan i rin duh loh chuan a ti ring dawn lo che. Chu chu ni. A rin lui tir dawn lo che. Rinna hi tam takah chuan duhthlanna hi a lo ni chiang lutuk. Hallelujah. Rinna hi engmaw lo ni? Duhthlanna a ni tih i hre thar ang. Hallelujah. Amen. Mi tam tak chuan Lal Isua hi maw, Lal Isua hi tunah hian ngati nge an phuh? Lal Isua hi a sign zawngin a hei proof zawngin Lal Isua awm loh zia chu tunge kha Zakir Hussain a mi kha Musalman pa Bible chhiar peih ve zet hi tunge kha he pai aw Bible ah hian Lal Isuan chutiang a ti vel rawn uar zet hi Bible Bible a chhiar na chhan chu a dik loh zia proof tumin a chhiar a ni a hmuh kher ka ring lo. Vannei a siam a, engtin maw taka Pathian a rawn inlar a nih loh chuan maw a chhan chu a dik loh zia leh Lal Isua sawi dik loh zia fiah tumin, proof tumin a chhiar thin a nia, mi hnial dan nan aw Zakir Naik ka lawm e aw ka lawm e aw in rawn sawi a hming kha a hmu miah lo ka hrilh ang chu a hmu miah lovang i maw hetiang bible proof tuma i Pathian awm loh zia proof tuma hmu ho hi chu an thinlung a lo nem deuh hei neutral deuh in an awm tih hi Pathian hian a hmu lawk tih hriat lutuk a maw mahse Pathian do dal zawnga chhiar hi chuan an hmuh hi ka ring lo hrim hrim ente hei ka sawi lawk anga hemi hi hei hun ka la hmang rei lo nia ni dang ai chuan Mahse ka sawi lawk ang maw hei hi Bible ah mak em em chu Lal Isua kha a rawh inlar a thawh leh hnuah khan tu hnenah i nge inlar in hria mi zanga leh tih kha zanga leh tih inlarna kha amah a bik takin a hming an sawi ho kha disciples amah ringsa vek hnenah Lal Isua a rawn inlar tih kan hria em keini chu ni la maw a hma pawn kan sawi tawh keini chu ni la Ka thlawk kual anga ka thawh hnuah khan Sanhedrin Council ah khan ka va ding reng anga tikhan min ring tawh em ka va ti dawn a ni. Tu tih dan deuh maw ni ka va kal a Pilata hnenah tikhan i kut sil kha a fai tawh em ka va ti keini mahse Pathian chu khatiang khatiang zia kha ni tlat lo a inpuan nan chuan rin phawt hi a duh a ni a mak lutuk he thil hi maw vawikhat chu. Example ka sawi lawk anga hei fiamthu in ka sawi fo ta a. Youth camp kan nei a, thalai camping kan nei emaw kan thalai camping chu campers chu 300 nge 400 chu ai pawng kan tam mai thei ka chiang lo 300 400 bawr vel kan thahnem lutuk chuan kan in kan camp atanga ni thum ni lina velah hian vanah hian lo ngaithla ru aw van tir ko hi pathum in thlawk ta fua fua mai a ni maw chhumah khian lang chiang lutuk van tir ko hi thlawk fua fua mai a ni chuan a naupang ho a ropui lutuk a tap an break through a chuan kan zinga hei kan camp a kan camp a that thei lo pakhat i kan camp a tha thei lo pakhat mahse kan cook tir ani ta khan maw chu pa phei chuan break through nghal a ni chhuma van tirh ho hmuh khan chuan ka en a chuan hei kan team ho te pawh khan a then pakhat phei chuan ngawrh light a niang ka ti a ni thei lo light chu ni se eng ni se a eng zawn ah re hi a rei a hi maw a zung hi a awm ang a nih theih nasa chuan an sawi vel a ni. Mahse tah khan thil pakhat keimah khan rinhlelna pakhat ka nei a ni. Khing khi van ti ko an ni lo nasa tur ka ti a, lo en ru aw. Hei tumah lo hmeh bel chu ka sawi ah hian aw. Mahse van ti ko an ni lo an nih theih lo nasa tur chu ti hian ka ti ta a ni. A langsar lutuk kha maw? In hre tim em? A langsar lutuk hei tunah hian ring light ka keng ta a ni. Ka rawn ang rawh aw. Tiang ka ti lawk ring light hi in hmu thiam ti hian. Ring light ten ka keng ta a lang em aw ring light hi aw hei a lang sar lutuk hi maw rinna ngai miah lova va hmuh theih ania khalai ka fiah em rinna ngai miah lova a hmuh theih kha ka awih ta tlat lo a ni a chhan chu ka lo ka lo hre tawh a Pathian thil mak tih reh reh hi a mak zia chu lo en ru a chiang deuh in Pathian thil mak tih tam tak a vai chuan a ni lo, a vai in Dennis an a ti lo tiu la kha thui tui percent sah chat te tiang chiang lutuk a rawn ti mahse tam tak hi chu maw a thil ti tam tak thuthlung thar ah rinna hman tel zeuh ngai chi ang hian a ti thin. Awmzia chu thil mak hmu ta la i duh chuan i rinhlelh thei turin a che tlat. Hetiang duhthlanna hi min pe kan hre tim em? A mak asin, hei chu duh leh sermon dangah kan sawi dawn nia, rinhlelh thei deuh hlek hian a rawn che thin, rinna hman ngai deuh hian maw, rinna hman ngai deuh hlek hian a rawn che thin tlat Pathian hi a mak lutuk. Chuvang chu nia enteh chhinchhiah a awm bangah chumi rawn lang ti vel te pawh hi a dik lo ka ti lo a, a thleng thei lo ka ti lo a, hei thil mak tih theihna miracles ang chi hetiang thil pek innei nih chuan a thleng thei maw? Ni lem lova a tlangpuiin hei a tlangpuiin Pathian a tlangpuiin a chet dan chu rinna kan dawr hei rinna kan dawr hian a rawn ti tlangpui thin. Example tha deuh chu keima cousin hi maw khutah eng emaw hei rehab ah awm laiin englo ah Calcutta ah chuan a rawn piang thar chho Pathian khan khawi a mak lutuk ti khan a inhlan chho a nih chu chuan kan in phone ta Phone a ka inbe zo chiah hi ka khua har lutuk a ti lo en ru ama sawi nge amah pawh hming ka sawi thei a ka sawi kher lo ang tunah chuan chuan khatia min rawn ei lo kha i min rawn be zo kha a lung hei a lungleng lutuk kha hla ka sa ta ti amah kan awm a ni tih hla kha ka rilru lang a ka sa chiah kha ka bulah vantirhkoh pathum ka hmu a ti maw vantirhkoh pathum ka hmu a tia chuan chu vantirhkoh pathum chu a a sawi chiang lutuk hei a thla te pawh ti hian ka min rawn bia tiin ka hria ka chiang tawh lo mahse ka hmu ka hmu hei a bulah mai khan an thut a kei reh kei hi ti thil ringhlel chi reng reng maw hei mihring reasoning mihring ngaihtuahna atanga ringhlel reng reng chi ka nia mahse a ni thei a mi tiang van ti ko ka ti chiah kha ka an bo nghal a ti. Mahse, khami ka mihring hriatna ka ti bo chiah, rinna mit ka hmang leh chiah ka hmu nghal zel a ti. A fiah tawh rawh tlai kha. Hei, ring, rinhleh, rinhlel a thlang kha chuan a hmu thei lo. Rin a thlan kha chuan a hmu thei zel. Tiang chiah hi nia, Lal Isua kan dawr hian maw vawi tam tak chu thil tam tak hi keimahniin rin kan thlan a ngai thin a ni. Hei, a thlana kan thlan a ngai. Rin kan thlan loh chuan min rawn ti lui lo chiang mai. Farisai ho hnenah hian tu hnenah mah Lal Isua kha a thih hnuah a va inlar lo reng reng. Mahse amah duh a, amah rawn pantu Nikodema hnenah chuan Johana bungli thumah pawh khan piantharna thu a hrilh mai kha maw? Amah dodaltu Paula mi nia, mahse amah kha va duh tlat a, Farisai inhriat ta rawh. Khang te khan Nikodema kha chu chu nia maw a lo pawimawh ber chu Lal Isua thlang ho hi ni kan hre thiam em thlang ho rin thlang Hallelujah chak lo pawn ka thlang ti ho hi heng zingah hian a inpuang thin mahse lo hria ula hei miracles kan tia thil mak a tih dan pangngai lo deuh hlek a chet zeuh zeuh chu Pathian in an nei a hei Saula pawh Paula nih hmain engin a chhun thlu tawp mai ni maw. Mahse khatianga engin min chhun thluk velah chuan ka piang thar lovang ti ta la hremhmun thleng a chhun thlu dawn lo che. A chhan chu a thu a ziak tawh a ni maw? A tlangpuiin Pathianin mihring min dawr dan chu rinna kan dawr a, a rawn chhan a hetiang chi hi ni ta a ni tawh hei hmuh loh mahse kan ring lui hetiang chi, kan hmu lo mahse kan lo in serh hrang lui khatiang chi khatiang kha a ni maw? Chuvang chuan Ka hmu phawt anga ka ring ang tih ai chuan ka ring phawt anga chuan i hmu mai thei, hmu lo mai thei mahse ka ring tho tho ang tih ang hi he meipui atangin rawn chhan chhuak lo mahse hemi milim hi ka be dawn lo ang chi kha Lalpan a duh ni kan hrethiam an tlai kha enteh hei a la rei lo ania ka sawi leh lawk ang dam lo engtia sawi kha a vuakna vual te a tihdam kan ni min ti ta Kraws ah khan Lal Isuan kan taksa damna kha milo pe tel tih kan hre ta tiraw. Hei a ring lo pawl an awm ta hi chu kha chuan ring lo ang ang khan lo ring lo mai se pawhin a awm chuang lo a an thu nia. Mahse Lal Isua vuakna vualah tihdam kan ni ta, dam min ti ti ta tiraw. Chuan chumi bakah dam lo chungah kut an nghat a an dam zel ang, kut an rawn nghah sak che tawh che ta. A la pawn rinna tawngtai chu Pathian dil la te tia Kohhran upain an tawngtai sak chu khati khan rinna an tawngtai sak dam ang a ti ta. Khang khan la ti lo ti vek ta la maw? Damna i taksa la lang lo ta se engtia i ti ang? Maw? Damna i taksa lo lang lo ta se, la lang lo ta se engti ti ang? Haa, Pathian thu hi a dik lo aniang a, Pathian thu hi ti lo deuh hian a sawi aniang a, i ti ve ringawt dawn mi mi thenkhat angin. Hei hi nia pawi lutuk chu maw? Chutiang a ni lo. Chutiang a ni lo. Ka taksa lang a maw, lang lo maw? Ka hmu maw, hmu lo maw? Pathian thu hi ka hrethiam maw, hriam hrethiam lo maw? Ka ring tho tho, ka ring tho tho tih hi rinna chak a ni. Hallelujah! I taksa damna rawn thlen hnuah chuan rinna hman a ngai tawh hleinem. Kan hrethiam em? Billy Graham-a pawh khang hun lai khan hetiang chu tuna ka sawi ang kha Bible hi a rin tlak loh tih thu kha thang nasa em em khawvelah khan maw? Tunah pawh la thang tho. Marka bung 60 chang 20 chin ah enge dik lo a ni tih vel a thang. Mahse Billy Graham-a chuan tian a ti a maw? Aw zanah. A tawngtai ti hian pawnah a va chhuak a, Lalpa, a ṭhing ṭhi a, eng pawh sawi se kei chuan i thua inziak hi ka ring lui dawn tho tho, i thua inziak hi ka ring dawn tho tho, a ti tawp mai a ni. Tichuan Billy Graham-a chu kan hriat ang hi ni ta, evangelist la ropui ber te zinga mi nen chu lo piang tawh chuan tiraw. Chutiang chuan an ti, hetiang hian an ti, a dik lo, dik dik lo tih ai chuan Lalpa i thua ziak hi ka hrethiam a maw, hrethiam lo maw, ka ring dawn tho tho a ti. Enteh u. I thil hmuh kha Bible nena inmil loh chuan i thil hmuh aiin Bible ring zawk rawh. Hallelujah. I thil hmuh kha Bible a a inziak nen a inmil loh chuan i thil hmuh kha adjust zawk rawh. Kan experience anga Pathian thu sawi kan tum hian Pathian thu hi kan ti dal hle thin. Hallelujah. Kan experience, kan thil tawn ang leka Pathian thu kan sawi tum hian, kan rin dan ang lek, zirtirna kan lo dawn ang leka Bible hi hrilhfiah kan tum hian kan buai thin. Hriat tur aw, kan ti dal thin. Tute nge Bible hi ti dal thin chu? An ngawrh dam lo chuan kut nghata tih dam an dam tak tawh dawn ti zawnga mahni duh dan anga hrilhfiah kan tum lutuk hian kan buai thin a ni aw. Tak tak a nia. Chuvang chuan. Enge ka sawi tur min hriam? Kei chuan hrethiam lo mai la, ka dam tho tho, min chhan dam tho tho, ka pian thar nai khawiah mah hmu lo mai la, a thuah hian a ziak a, ka kaiin Isua lal ni tih ka ṭan tawh a, mithi zinga ta kai tho tih ka ring a, chuvang chuan min chhan dam tih ka ring tlat Lalpa ti la, khang kha a lawm em em a ni. Tawp mai a dang zawng zawng kha a rawn nem khat mai ang Lal Isua'n Hallelujah! Hre rawh aw, he dam chhung hian a thutiam zawng zawng hi i mitin I lo hmu lo a ni thei. Mahse Lalpa i thutiam hi chu ka i thutiam tho a ni. Ka ring tho tho tiang hi rinna chak a ni. Hei hre rawh. Chuvang chuan ka rawn tlip ang hei hi thian ta u. Ka rawn tlip tumna chu hei hi ni. I rinna hi a lo chak loh pawn i rinna hi a chak a ni tih hre thar rawh. Aw, ka sawi nawn leh ang. Kan rinna chak lo mahse kan rinna hi a chak a ni. Chuvang chuan amah i duh hrim hrim chuan i enga thawl zawk. Rinna chak lutuk neih tum vak vak ai pawn lo tum tho la maw? Mahse chu ai pawi ber chu duh thlan a ni. Rin i thlan chuan a rawn pui zel ang che. Ring duh lo chuan eng anga thil mak pawh hmu se an ring dawn chuang lo kha kha ni mai. Aw, i tawngtai sak thei khatiang kha Musalman an awm, Hindu an awm. Ring duh lo chuan Khatianga witness van ti ko rapthlak ropui lutuk rapthlak lutuk a rawn in lar pawh kha an han tham hram dawt an sawi tir an mahni duh ang an mahni rin dan ang promote tur chuan pawisa an pe mai nih chu a puiin tiang hei hi a mak hi ka ti lutuk a farisai ho em em kha khami englo kha maw. Nakinah Farisai ho ang kan nih ve zia ka lo la share thawk a ni dangah chuan maw. Mahse, lo thlang mai teh u thiante u, i rinna chak lo mahse maw Bible a inziak hi chu thlang mai la, kum khat hnuah la lan loh pawn, kum sawm hnuah la lan loh pawn a dang chuang lo va, i hmuh, i rin tlem leh tlem loh ang khan Bible i hrilhfiah tum chuang lo la, Pathian chu a thua a ngai reng, a danglam lo a ni tikha hre thar leng aw. Chu chu a ni. Rinna nung ho hi chu tian a thutiam an chang a tiraw, thil mak tak tak an tia. Rawngbawltu lar pakhat pawh kha a inhriam. Dam lo a tawngtai a mi sang khat thleng an la dam ngai lo reng reng. Tawt huai dah hi nia. Dam mi sang khat thleng a tawngtai hian dam lo hrim hrim. Chuan sang khatna atangin an dam chho ta char char a ni tunah hian maw. Chu sawiseltu pawh ngah sawiseltu pawh ngah khawp mai. Sap ho zingah hian tunge ka zui tur i tih chuan sawisel sawiseltu ngah piang hi va zui tawp la an thusawi hi a lo a lo ropui tlangpui. Chuan chu pa chu an zawt a maw enge tiang em em a i van ti peih rei ve an ti a, aw dam lo chungah kut an han dam zel ang ti a, kut ka nghat a an tawngtai a, an dam loh chuan an dam lohna kha a lemah ka ngai a, Pathian thu zawk a tak a ngai a, a kal tlang hmiah hmiah mai. Mi sangkhat atangin damna rawn chang tan a van ngaihsan awm em tiraw? Chuvang lo Pathian tan pawn e damna kha pek lo chi hi ni lo reng. Mi sangkhat Lal Isua hmingin rinnain a tawngtai char char sangkhat mi pakhat pawh tawngtai dam lo la Beidawn hi kan uar a ni tiraw? Ani chu vawi sangkhat thlengin an la dam lo ania, luhlul tak a ni. Lalpa dawt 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 in ka la dam lo tih chuan dawt dawt Bible i dam tawh tih tiang deuh a damna chiah entirna ka rawn hmang a dang pawh ni fek min hmangaih thu te Lalpa min hmangaih chuan ka chunga thil thleng hi a van chhe em em dawt dawt ka chunga thil thleng aiin Lalpa thu hi a dik zawk ka thil hmuh leh hriat aiin Lalpa thu ka ring zawk heng hi rinna a ni. Mahse, ring duh lo chu ka thil hmuh leh hriatin Pathian ropuina an hrial ti mahla Pathian hi awm lo niang, an thusawi hi dik lo niang, damna hi awm tawh lo, hetiang hi a reh tawh an ti lui tho tho. Kan hrethiam em? Chu chu kan hre dawn nia aw. Chuvang chuan pawimawh ber zawk chu Petera anga i rinna i pen chhuah kha a ropui. Mahse, Petera anga i lo pil anih chuan au la a chhan chhuak mai ang che i thlan vangin. Hallelujah!